Welcome to PC Shah's channel. Mual puira mathil ton makle ra pom ziak tu Elijah pa wal puya khol sing hun thar veng kaming chulal din lian ani in thian tele chung te chuan dina tin ko mai thina van doi thlak takin kapuitlin nu hian kamit lama har sanana sa tak tokin thim le eng po thlir rang thailo khopa kom nu chuan beipo dong ve rum thin ma se minin san ve ngai lo tu ka har sat mang an lai ber po a min thlam won tu pathian hi ka chunga that ziani tin alo lang thin pathian khongai na wangin amingin sarkar na te kan thok ve a chu chuan ril ru tot up tur tele har sat na tam tak nei theina tur chuan kan na mun tam takaron lu ta a ril ru po lim ve to khop mai kamitin khuwa mu lo tir kha chuan pathian laka te hian ka vui ve rum thina ma se ke ai van doi ve le chhong te chanchin kan hriat chang hi chuan lom na tam tak min nei tir le tlat thung si tlai khat chu office kala omlai hian ka ke korip te ka phone chu ron riral rala kan soi zaw lokanga ka phone man hi midwarina in man ang tho khania ma se talking kan download tela WhatsApp te kan an luta kan message open a piang kharon soita zela tin min phone tu ming hi an ming kan save da nang ang khana ron soi ve maya min kan save lo chuan an number ron soi thung thin ka phone ke korip te kala awang chuan chiang takin min phone tu chu kala se theilo ka phone chu ka ke korip te tang chuan muang chang ka han phora min phone tu ming ron soi chuan ka meng zaw kok mai awamak ve ani theilowang ka tiril ru a ka phone chu chiang takin ka ngai thlale a min phone tu chu thlama sa ma sale maya a hring nun khwal jin kong zo to pa lei hnuaian zal tak ka thian palal ro para nge yani a phone man lai kha chu a du ema wang le ngai nat ema wangin an phum tel khania a mak tak reng ani ka ham hai lu tu ka wang chuan ka phone chu ka pick up mai na loin ring zo manna thian pa para sim card thi midang in lo la chuak le nge ni nga thlan chunga tang chu mi lo phone chu ka ring chia box si lo ka chunga eng thil nge thleng tangai le ti ka ngai tuang hal thuaya phone le tila a chiang vek mayang call kal sol poni mai thei minong call tu number chu ka call le ta a voi khatna chu na in ring lova a voi ni na chu na in ringa ma se pick up lo voi khat che ka ti lenga chu tan pick up lo chuan office lama zo turing ka kal mayang ka ti ril ruk lai chuan ka phone chu lo pick up tu nom ta chia mai le ka helova ma se ngoi reng mai voi ni nan hello kan ti le a mi pa phun bul ri ka seta a soero pakhat ma riat ka nei lo thung phone chu ka benga tang chuan ka da hla deuh seta a hnu deuh kan ngai thlale chu in nit fai ri ka hrele ta in nit fai ri chu ron ring tel tela lo nei min tuam hlup to a ka taksa tanga thlan phim ron bol chuak trak chu ka romol chuan thuk fai zo pa chuan ka phone chu ka da ta mak mai ni tuna chanchin kan soi mek he story lo chuan na he chanchin min hril tu kan thian pa lal ro para kumsang ni som pariat jun thla boral ta soyangin kan soi le don ani hrathiam lo kanom pal theya tuna mithi kan soi tak khana dam lain he thil hi soya a soyangin kanon soi chhong le don ti na ni kaming chulal ro para ni in thian tele chung te hi chuan para tin ko mai thin kumsang kha zakwa somsari paruk kum khan mizoram khopui ber aizola tanga dar kar nga vel tlan ngai tuna hian in janganu fa chukan pel toang kholian ve pa ngai taka pol tlak thla cholkar ni na jandar kwa he khove leng kalo mu ve a ka hring nun ma chon hi kongbum bo tam tak zo la ka nga nangyang mai kan chung kwa hi pakwa kan nia kanu le ka pa hian min la dam pui ve a unaw hi pasari umi pa pali le meichia pakhat kaneya chuan
nau hmeichhia pakhat kan ei bawk kan ei zon na chu thing tlang ram lo nei hi ni in sangha di le le te ro hi chu midang kan engkol tir ani hetia lo kan nei hi khati hun kumsang ka zakwa somkwa pathum kumvel kha chuan a hu ho hian mun thuma te lo kan nei thina khotlang hloi tu te le kan khopa ho khan lo nei na mun tur ram than zonga a kum lean lo thele tur te po per khengin an chin chia bok thina ni an per khen an chin chia na siam chu chung tin atangin pakhating kan pot ta thina an po fu kha kan wa zui ngal mai thin kha nia heti hun lai hian rol tharan ti rual kumsom pasari vel kan ni ve to kan chung ko hian na kan thok vek thaya kan lo tur kan wa te hian kan wa zo ma thin khop mai then khat thok thei vak lo chung ko te le mei thai chung ko te an lo wa turan wa zo rual hian ke ni chon thlam kan lo sale der to thin kapa hian kan kho chunga mei thai te le thok tuam tam lo na chung ko te hi kan u naw nga chuan lo wa le thlam sak thlenga pui tur ati thina wangin kan pui thin thlam kan saklai chuan toi terek te kan zonga washi jan riak tur te kan ka pa chome po tui thin khop mai lo hal zo thlam sakatang hian lo lam chu kan ni tin nun man na berani thina kanu te le ka u mei chia te chuan thlai chin thla ka zan thim him hian ka thian pakap zaw nen washit le ramar jan riak tur changin thlai tin kan kal thina ramar le washit sa po kan me tam na ro e kumsang kha zakwa somkwa pathum ni kir thlalawin her chuam meu chuan kan lo hala kang thaboka kan lo pol khop mai kar khat chung hi chuan kan lo hi mizo pa in trin munan te a trin li le chan ve mun ang vel hi niang kan thlo chuak wal zel vokniak zon thlaron in her chuak ta bu po munuam to kher mai thlai po kan nei thalom boka lo thlo kan ha chol lai te hian don fo te mazil te le fangma te kan ei thina ha hi dam song thina ni thlam hi zaw khata mun thum lai sa kan ni a mun khata hian thlam somni tanga somni panga vel omang kan ni a kan zaw bi khi sakap the pui te hi kan tama sare phian kan tap hi o dul zel anuam ve mai thin khop mai kan chung kan rual ka ti to kha kan thlam po kan salian khop maya mei tha in ti azetani hunakal zela bu senga hun trip to a kholama ho po lolama anon lut kim le thokhat viawa zan khat chu kan nam thlaka kading chuak wanga van lam kan hoya van boruak zau tak le nei tu chan chang ni om takin rc te pon van lai zolan ria run remin anen nan lo chuat to a thla ero chumkara lo lang pole phau thin hemi zan hian kan zau chu kan rile lumaya then khat thlaeng noya tingtang nen thei top in an lo zaya tlangwal then khat nula rim tok la bolo atuk zingkar ka har chuan khuwa chula thim deuh hlekin wartian an ti hun vela chuan ka tho chuak ka kanu taplama thingpui lo lum chuan iwa tho ma ve alo ti siama nia thian pakap zaw nen chualok kan tuma ti pain zung tur chuan pon lama pen chuak ka ruala chu zingkar hun chu thian pakap zaw nen chuan kan waw hrula hun kan mangani ber zan ria chaw kan bar lai chuan kan thlam kota chuan in belung ri kan hria a kan ngoi deuh ngal thapa anu dewa chuan kan thlam kong khar chu ron in nem tolin uchal vunga chuan e kha in mel chiat lai ni mo ti pa chuan thlam chung chu ron pen luta ka pa chuan lo chhon watin nia kha lo leng thu te u alo ti ngal wata tu te ngei biak lunga a ti chun zom ngal zata kan ko thenom tlangwal ten ni kha mol puirama thingzain zanli kan riak luta kan thingzaina chak deuh loka hian si oma chu sia chuan ngalman lian tak mai hi local thina ma se kan ka don hian engemaw har sat nei kan nei zia a saizo ma chuan ka pa chuan huai nei ni lo mo alo ti wata uchal vunga chuan engemaw van nei na la hum mai niang ti paina ron nui phei vara bulu chu tak ma hian kan wa thi thlai ve don mani te kalo ti ril rumai maya para te thian dun hi hruaila an ni rol thar chak rual an ni boka ti pa chuan kalam pang chu ron hoi pheya
keila chuan in ngai tu boi mi lo hian kalila ni mai lom kalo ti ve ngal zat boka ka choi lai chu ka kham sok soka thian pakap zau te thlam lampan chuan ka tlan ngal lok loka an thlam khong khar kan nem tola chon lo ei kham ve chi boka thianpa kan thlama local ve lok te ti pa chuan kal leng hal mai khat tuma thianpa pa pusang puya chuan engthil nge ni tanga ya para chu iwan han mo mel ve aron tia nia uchal wunga khan ngalmala chana local ve ru tia in thian dunin min zui don nia tia thian pakap zaw hril turing karon tlan ngal ani hi ka ti nu chuan pusang puya chuan ani tak chu kap zaw po nia wakal vero engma ti turin nei chuang hlei nem alo ti ve boka kan thlam kan thlen phei nu chuan uchal wunga te chuan thingpui sen hang an lo lem khal khala mong kan hun nu chuan uchal wunga chuan kap zaw chu i manang em kan lam ron hoi phei pa chuan aron ti a kap zaw thilom dan ka lo hril vek to wang chuan alu bu ngau ngau pa chuan o mane a ti ve maya ani chuan tun thla hi khuang choi thla kan chuang kai chu ni maya cholkar ni na tho tan nia kan lu tanga zir top ni vela ho turangin bu fai pok khanin ring don nia chuan silai hi kan vain kengila ka dua aran ti chuan ke chuan be sei nei takin ka pa lam chu ka en phei watta ka pa chuan re thiam takin para ipu silai rau em mai ka da thatna mi kha walate kan lo en chian sakang che ipu silai pon sa kap khat ta le mai yuchal wungan silai ken vek tura ti chuan ikeng mai don nia a ti chuan ka thut na tang chuan ka tho chuak nga la silai chu ka wala a ka pek nu chuan ka pa chuan silai chu keng kangin he silai hi chuan ka pa khan sawan kap nem takeo ka pa wang lai ka chuan sarep nei lo lai kan nei lo ti thei turani ti pa chuan savom hriak chu hnoi hlar hlara ka pu anga sakap theile pasal than tiang hi ni ve ka chak tak zet zetani zandar somari trep ti chuan in mang tha in uchal wunga te pani le kan thenoma mi te puloi te nu pa chuan muturin kan thlam chun chua san ta ni mol puirama kan sa chan hun tur po zan khat chin min dang ta kan thian dun chuan ngan hel hol to ni bering ka ria zan chu tui takin kamu hi la sa chang turakang kaldon ni jing chuan ka thoma hle mai tuk thuan ga nei khama kan bu fai ken lu tur vel le mut bu vel ka siam lai chuan ka thian pakap zau mela ron lang nga la thian papara hi omemo aron tilut lung lunga o ome local ro tin ka lo chhon wat boka kabula mongron hun rual chuan ni jan chu mumang mak tak mai ka neya ati lai chuan amita tak ka lo en renga amita tang chuan ati mai lo ani ti hriat thei chuan engei mumanga chuan i hmuwa kalau ti ve vata soi tumina ka ang zuwa ma se kan mutna lama tanga thoma ron om ta ka chuan athil soi tum chu soi talo chuan thil danga soi ta daya chutia kan thian du na kan ti nu chuan ni po vanlai zola ding ta vung mai kan thlam kong kha chu ron nam tolin uchal vunga chu ipte puilian taka mutbu ti hriat tak le bu fa yakin chilai ron punga uboka kan thlam ron lu rual chuan kha in panin lo ommo in man tong chu mo aron tia amonga hun rual chon kanu chuan thingpui sen hang chu lo thlit sak watin uchal vungan thingpui in lai chuan ka pa po wawa kalaron ho aron lut ve meka uchal vunga chuan kap zau nang in siam zo toem ti na zota thian pa kap zau chu a thutna tanga tho chuakin man chu ni mai kalova pheyanga ka silai le mutbu vel kalova lange khoyange kanin ngang ti le zoi mong kal chua chu rualin nikum ma sa kan chul si pui mola tang hian mol pui kal kong hi nai bera pusa ta te waw kong atang son lu tu la nuamang mol hnuai tang hi chuan ang kal vak ngai lo ka pa chuan lo tia uchal vunga chuan chu i thian pa para pa soi chi shem ring deuh chuan a tia uchal vunga chu kan lo en deuh thap thiam pa kap zau po chu ron chang to lem lo chu na kal liam ta ka pa chuan in nga na turain soi chu kap zau chuan a hre chiang mo ati chuan kei chuan chiangang a man moina ron chang lo mai niang ka lo ti ve wat boka chon hudar khat velarik chuan kan thlam chu chua sanin mol puirama ngalmal chang tur chuan kan chuak ta a kanu le pa te chu thlam kong khara lo dakin wa hlo tling mol te u
uchal vunga thu kha ngai chang thin ula anon ti lo lawa kan lakal thui lo thil thei ngil ka nei ti ka in thre chuak thut ka thil thei ngil la turin thlam lama chuan ka tlan let le a thlam ka thlen chuan ka sana abun na cheto ma se asana la thasi ruya ka ton chu wala in kan thlam chu ka chua san le nga la pusa ta te thlam kan thlen chuan thian pakap zau po lom to in mol puiram lampan chuan kan pathum chuan pusa ta te wau tang chuan kan in zui ta nak naka kan malama enge kan ton don ti reng kan resi lo mual ni gang kal nu chuan roma lutin korlian vak lo kan zo a minit som ni vel gang kal le nu chuan kong tum nom deuh mai kan thleng hlol mai uchal vunga chuan amei zial chu han zial tha in thu tha chol paina fop khutul tula amei zu kan or hlum nu chuan kal zai kan rel le ta a kong tum nuam tak kan kal lai chuan uchal vunga chuan kan ma khian si puiram nikum ma sa kan chul ipa sei kha kan thlengang ti pa chuan mirom mel zoka si puiram tu na kan kal na hi kan khuwa tang chuan a kong hi hla zoka ma se kan kal tum na ber mol puiram a hnai zoka wanga kal kan ni ti sei pa chuan tho kan la deuh pap papa si puiram kan lut thui lo te kan kalang tia chuan kan hunga kal ka thian pakap zawa chu ka mutamai lo ngai that lo nai miron tuam hal hlup ni ber hian ka ria uchal vunga hne na chuan khongai kap zawa kha om da ya ka hnunga rong kal ve zele mo ka tia ka ti lai chuan uchal vunga chuan zunzung khoya mo peng lo kaniang ti pa chuan hnunglam chu ron hoile ta anu rei vak lawa chuan kap zawa chu kan hnunglam kong thanglam tang chuan ron nui chuak ang vurvura khoya ngei lo kal man da ya min ti hlau thong man lutu ka lom khoya moi kal don ni chuan min hril mai ta che o vin deuh hlek chuan ka lo ti ngal zata kap zaw mi ta tang chuan limna eng mo taka tonga ni ti ka hre thiam hal mai kabula ron thlen chuan aip te puya thil a chu ron tilang zewin ni zan ka mu mang ka ti kha ron ti pa chuan ka dara ron ben thak thak pa in kalang ti lem rong kal pela ruala ding deuh datin enge ni zana mu mang le tu na ip te puya mi khan in zom na ne yang ti ka ngai tu lai chuan uchal vunga chuan kan ma mu thei lo chin atang chuan ron han mo deuh hlek ru tia ron aw lung ka hriat chuan ka thil ngai tu na ram atang chuan ka har chuak zoka an pani chuan ka phei ta zoka si puimol kang kal pela marlam hoin minit som thum vel kang kal le ti chuan mol puiram ton tir chu kan thleng ta hlol mai le ka sana ka en zau chuan tlai lam dar thum chia lo ni chuta kan dinglam chaklama chuan thinglian deuh tluri ruwa tho mang hi ron om ta kan pathum chuan ding mewin kan hoi rual ngal thap mai ma se mak deuh main thingtlu pakhat ma kan mulo thlatani chu ti chuan eng ma kan hu tak lo wang chuan kan kal le ta kan kal le chia ti chuan uchal vunga chu ding chota kan ding lampang chu lo en renga a thilen lampang kawa en phei ve chu sar hi lo zam rai mai chu lo ni in sar zam ka han mu chu ngai that lo na lian tak hiam ron tuam hal hlup ni mai hian ka ria chuta anung berakal ka ni a kan pathum lo midang kan hnung lama chuan ron pen ven om ti chu ka beng chuan a hrengrang kher mai rang tak chuan ka hoilet wata ma se tu ma ka mulo ka pen le chia ti chuan pen ri chuan miron zui le ngal zatani chu hoipo ka hoilet to lo thui lo te bak kan lakal lowang tia chuan kong thlang lama chuan nim ton ri thlasung sung ri kan hrele ta chuta thom ri chu a top nan ti ni om takin mei cheo ngei mai hian analutuk fi afak si henaron ti ni chu thoma re zui ngal maka ma se tu ma mu ero ka nei lo kan ril ru tu ro mang chu ka thiam ngal veka thian pakap zau mi ta chuan hlo na ka mutlat rei ngel chulai hmuna ka nom nu chuan ngai thawak lo chung chuan gang kal le ta a thlang lama darkar chan vevel gang kal chuk le nu chuan tuiluang ri her ri kan re thei ta chu tuiluang ri kan hriat na tanga tuilo peng ni om tak luiluang lian vak lo hi kan hmuta a chu tuiluang chuan a thlanga tuiluang chu fin le ni ti kan hmu thiam ngal chuta uchal vunga chuan sulai tlang ponga son ria bu kan sual mai don nia ti pa chuan aip te pui lian taka chule a chuan nga pa chuan tuin tur chuan kan pia mai tuiluan na lam chu pan phei nga la
chu tia tuite in zo in phi har nu chuan rong kal phei le in ti hian ria buk hi in thian dunin in thiamang tokin lo sualanga kein si lama sanu ko lo han enange ti le a chem pui le asilai chula in si lampan chuan akal zui tanga la akal liam thleng chuan kan en dun renga akal liam nu chuan ka sana chu phoring kan ena tlai lam dar li lo pel hret to kanom na lai hi lango hle maya chura rual thing ding la tam chu wang chunge kanom na lai vel chu thim tan trep mai ti chuan kan thian dun chuan chem kan la ve ve a aria buk chak la turin kan pe lama chuan kan liam dun ve nga la dar kar chan ve vel kan sa nu chuan kan sat nga ta hemi kum hian rol thar kum som pasari mi kan ni ka ti to kha tha kan langa wang chuan reilo te aria buk po chu kan sual zo wat ta re nga zan lama thing tu tur tam to kan fom khom boka lui lama in sil fai pa a chakai le sanga zan ria me turman tumin kan in zui thlata a luya tanga kan ria buk lampan kan in zui chho nak lai chuan kan hnung lama kan thom hria ta wang chuan kan ding dun chota kan le hoi rual ngal that bok makti mel takin kan en dun rana kan thil hriat chu tuilian tak hi ron luang hum se chu tiang ri chu ni ma se rei ngel kan en nu po a engma tuilian omang kan mu tak lawa chuan kalzai kan re le ta a ngai to na kal thui du khop mai aria buk kan thlen le nu chuan kan ria buk sakla phui lo lai vel chu kan thom thale zunga chu ti lai vel chuan kap zawa chuan thingpui luma a ti sur renga karia buk thom that ka zo fel nu a kap zaw omna lampana ka pheilai chuan a chakai thuk phuma phorlai chu ka mu a man mo taka tlan phein chakai khai thuk phuma mi ka ti chuan o thuk phume aul sam beralom alo ti sam eta ke chuan ram hnuai chakai thuk phum hi kan pi le pu te khan ram hoi chaunan tian du lo te sin ti in ga hril mol mola chutia ka hril mol lai chuan uchal vunga po vashit nu pakhai hian aron nui phei vura kan bula ron thlen chuan enge ni ta borbora aron ti lai chuan amita tak kalo enna enge mongai that lo ruk na riau ka nei tlat ma se ka soi chuak lem lo avashit khai chu lo lak sakwatin thian pa chakai thuk phum vel chu ka lo hril siama uchal vunga chuan ti khan ro to lo ula engem kan tok lo tura nga yang a ti lai chuan ka thian pakap zawa chuan in thiam lo mel takin thingpui sen hang chu uchal vunga chu lo pe ve me ka khua thim to wang chuan zana thingmu tur kan ti le thingro dang le mauro kan la khom vel chu kan tu enga washit pa jok chu kan rep pa a zan riat chu washit nu sa nen por taka nei zo chuan munna chu siamin kan muzal mai maya kan ti pa boka chu ti lai tak chuan kan ria buk chu le thil hian ron vom ta that maya kan van phuna sa tak em voi ni vela ron vom le that nu chuan thom po chu re chhun zom ve le tamaya uchal vunga chu tho chuakin pon lama kal chuaka zunjung pa in kan mei tu te chu chom thapa a buk chunga ron pen lu trep ti chuan a hnung loka chuan mihring ni mai om tak kal phe zuai ka mu a ka ding chuak rang hle mai ma se engma ka mu zui tak lawa chuan engma soi talo chuan kan ti chhun zom pa zela chutia kan ti reng lai chuan uchal vunga chu aron nar taka kak mai le muta hun viawan i don hi ti in sana chu ka en le zawa dar som pakhatalo pel thuak to muthil tum chuan ka in buat sai ve ta a tui taka kamu hi lai chu thil rek chuan min ti har zok maya kalu chu ka han ti kang dewa thom chu ka ngai thla chianga anu dewa chuan kan ria buk bang chu tin hriam dewa ron zu tang mai hian ron in zu ta ka rizai sin lai chuan ka in luk khup ngal wata ka ngai tu na kal ding man khop mai chu ta thom chu re maka ka thin phudup dup bak engma thom hriat ka nei lo tunge niang le teril chung chuan ka rizai sin lai chu ka mit zon lai te chu ti kawin ka bi takar maya thom chuan kan buk kong ka lam chu ron nai zela ma se re le mak ngai ro tha theimul lo ani ti chuan le anu dewa chuan kongka chuan mei che sam thur deuh mai hi kan mei tu enga chuan ron lang thut maya kawan hlau tak em
zan lama thawm chuah thin ho te pon re ngal thapa ka thin phuri ring khop mai ka thil mu chu buka chuan pen ni vel ron pen lut ti chuan uchal vunga chu ron room tua karil ruin har se ka ti khop mai anu dewa chuan ron thu chuak lol maya chuta kong kalam ka hoi pheya ka thil mu kha mit khap kar lekin alo bo man dai ni chu uchal vunga chu ka hril don nge don lo ti ka ngai tu lai chuan a tho chuak ri ka hriat chuan kei po rang deuh chuan ka thu chuak ve nga la chuta uchal vunga chuan khoi ange kap zawa hi a ti chuan kap zawa om lo ti ka hre ve chau zunzung ina chuak lok ani kan ring dun maya ma se minit som nu vel poron lan tak mai lo wang chuan uchal vunga chuan amut na bula si det chu wala in chempuya hum boka buk pona chuan a pen chuak ta a anung loka thingban puam tiat vel nen ka zui phei ve bok kan buk pona kan mei chem chu lo rem thap to a thing tua bel le in kan mei chem po alwung le to khop mai kan pia dewa thing lian pui ding bula thil che jok chu ka mit chuan a lo murang khop mai uchal vunga chu ka hrila chulam hoi chuan a si det ken chuan a chhun pheya kan in zui phei ta zela mautluk khat vel la om ti chuan thing lian tak phena thil che zeu ka mu kha chiang takin ka mu thei ta thian pakap zawa nge ni leya chuan a lo thu sop nuaya a khup le khuping kara chuan a lu lo da in kun deuh hian a lo thu run maya man mo deuh chuan ka va pan phei nga la a darawa soi nok nok pa chuan thiampa hetai ngei lo ti daya ti pa chuan po din mai ka tuma a kutaka vuan chu a kut chu lo vot hle mai thiampa hei ikut te po vot vek to nia ho buka pheyang ti le po din ka tum ta a thian pakap zawa chu chet po che ei lo ban bul phoi tumang chawani chuta ma aina jok chuan po din le ka tuma kap zawa chu ron hoi chuak ta a mel chu kap zawa ni to lo shrim shrim miron in siam chet khum ta vak maya amit mu kha war vek nga ria min mudum lai reng reng anei lo akare te chu zau tak hian ron ang ta lui mai khania heta hian thil mak ti deuh ka nei chu thian pakap zaw lu han len zia chu kamit vai ni jok mai theini chuta thok le khata ron ding chuak hluaya miron suleng lopa kan bul ni lo kan pi hre ta thingkung lian puya chuan awak chhota zot zot mai ni ome kei thak phei chuan ka lo mu chiang lo uchal vunga churang takaron tlan phei ngalin kap zaw wak cholai chulon chil ve in man tumina ta a ma se kap zaw ne pot luk lo eng tin tin mo han man sha ma para minom pui vat ro I thian pa hi chaklu tuk aron ti tok tok ka kap zaw chu lo chakna samaya kan pani po chon kan man bet zo me ulo cha chu ni e rei ngel kan in chai nu chuan eng tin tin mo thingkung atang chuan kan pot thla thei sha ma leikan thleng chu kan in ring man meu lo chu ni aron ta le waka a ma loka ka mu danang chia khan amit mu hi dumlai om lo hian aron meng war le ta vek maya akare tangin thilui de ron luang chuak ngai ngai bok chutaron zoi deuh nuka a thutna chuan muang changin a tluriai riaya buklama kan zon phei ta a bukan thlen chuan uchal vunga chuan I thiam pa ko chunga hian tu luma lut chiang mai chakai thuk phum wang te pok kha ni ma na ram hoi na non ti boina chan man lai kan pi le pu te du lo hi chu ti lui lo hi lo him ber mai ni hi zoite fi tak si chuan ron ti a ti chuan thil thui tak ngai tu chungin kap zaw bula chuan ka muzal ta a uchal vunga chuan kap zaw hi aron har huna om dan hi hriat ka ring mi lo engma kan hril lo mai don nia nuam lo ti phalu tukang ati nu chuan pona kan mei chem thing tua bel turina chuak le ta a hetia buk pon mai mei kan chem hluat na chan hi chu sapuya non nai mai lo na na ni hrelo te kan lo lom takin zingkar sawachir nak ri chuan min ti har de uzokka ka thu chuak ngal wata hemi jing hian rin lo de win ruwa tam wak lo ron tla a khuapo ti vo pha khop mai uchal vunga ka mulo thian pakap zaw poron meng diara aron thu chuak ve ta lol mai le athil ron soi masak ber chu ka taksa hi wasil them thum ve mole wok re pang ve li kan ni mai ka ria aron ti ta ka chuan uchal vunga soi ka hre chuak ngal zoka
ke chuan eng ma hre awm lo takin engemaw thil khoing ka boi lui ta tlata thian pa kap zau mi ta chuan ka va en le zawa min zo na chu a chan na hre du ni awm tak melin min lo mel run ka hmu chuan ni zanai om dan pakhat ma hriat ti nei mi lo mo ti pa chuan a bula chuan ka thu ve ta thil then dan vel chu thukhu tak si chuan ka hril ta ni a mel kha chik deuhin ka en pa renga chakai ka thuk phum wang kha ni theingem aron ti chuak phonga kalu kalo bungau ngawa thil engemaw soi pa kan ti pa chuan tuk thuan tur kan siam pa uchal vunga bukaron pen lu pa chuan kap zawa chu ilo har to mo kha ti pa chuan tuk thuan kan bar mai don mi aron ti le tuk thuan kan ei lai chuan uchal vunga chuan sanu tanga karin dan mai chuan jinglam dar ni chhovela chhuak karing ti pa chuan changel na chunga kan chokhor vung chu akut dinglam chuan han shum kwal velin akut tum ai ma lian chu aka chuan a benglut ta honga wari chati chuan a chil le maka atui chu hop le kalo en ringa a shoka hian aron pong thlatol toling ka ria uchal vunga choi nem zia kha keini tan chuan chaupui tham lo ani tuk thuan kan ei kham chuan ga muzal mai maya chhun lama engeng moka ti boka tlai ni po dul tran ra in kol kila chhun eng phut maya heti lai vel hian kan buk vel chu mak tak main chhum leiwa khen aron tuam lupa ni po kol kil thlang lama liam ve mek bok ni liam rol hi chuan kanom na lai hi athim ngal khup zelani zanria tur kan boi pui le ngal zunga zandar sari vel chuan zanria chu puar takin kan ei le ta kan hun ton me kero ka ngai tha thei to thlot lo engma ti turom hek lo chuan mutna kan pha kan muza le tamai maya chutia mu pa kholam chan chin te kan soi mai lai chuan mei che phun seri kan hre tatlat mai chu phun ri chu lo ngai zela kan bu kero ron thleng thei lo chu tiang chuan thom chu kan hreneng mai ani anu dewa chuan nui lampan chuan mei che nui kur ri ni om tak khi aliam thla thom pore vele ta azan masalama ka thil tona wang khan zan mut le chu thi hre hian ka hre moti mai turani monghol ang mai hian ka che seka ngai to na kal thui du khop mai tui taka kamu hi lai chu min lo soi dot tun oma ka har chuat chuan uchal vunga chuan para tho to ru kala hun to alo ti hi lo ni kap zaw nen kan tho nu chuan thingpui te kan an chuang le te kan an in zo meu chuan jinglam dar ni lo nai thuak to mai aria buk chu chua sanin si lampan chuan kan in zui chuak ta naka thlama tang kan lakal thui lo mol puirama kan kallama ka thil ton ang bok khan ka hnung lama chuan pen thom ka hrele tatlat ma se hem tum hian hoile turin hoi sen na pakhat ma ka nei lo chuta ka beng bula chuan horo ron tiri ni om tak hi ka hria tu khuma hit ngal chuai thei reilo te in ti pachang luin kan ding ren ro na ka din lai chuan thom chu rele mak loi si ka kalle chia ti chuan ka hnunga pen thom ka hriat chuan mirong kalpel zuai ni ti hriat takin ka ite pui a lai chu ron su herlo pa ka malama kal kap zaw chu kong thlang lama chuan ta thlanga la ka au tuara uchal vunga chu ron le hoina ron tlan le ta kap zaw tlak na la ya chuan chuk thlave nga la man ho devin anunga chuan ka zui thlave ngal bok kap zaw omna kan zuk thlen chuan alo thu kun lupa rum deuh chuan min lo en run maya ngai to na tam tak ka nei ngal keima nam thlak e moti hrim ka ti ril ruk lai chuan kap zaw chuan tinge min nam thlaka bung hut chuan ron ti ta he chuan oi om lo e mai ingwange ka nam thlak mu tang che ka ti chuan uchal vunga chuan ni anam thlaringot lawang che nangmai in pal thla ni lo mo alo ti ve vat boka uchal vunga chuan karil ru chu hriani om takin mi ron en le zau thin kong kan thlen chho le nu chuan thlivot vin tu mai hi lo tho huka uchal vunga chuan thingtlumai thei tur te omangem ti chu han en kol ngal zunga uchal vunga meu pon awan mak em thli kha thona sa hle nia ma se en te thingkung reng thli chem chet pakhat ma ka mulo ti chuan kan hoi kol ve ngal watta amak tak le mai
rồi te chuan ka ti ve sapa ti chuan kan kal zela si kan thleng trep si mu theina lai vel kan thlen chuan uchal vunga chuan thom dim le zual turin zai zir chuan min lo hril ve boka kan thlen chuan si chu lo lian hle mai taka sa hi tam du don hian ka hria kan si wa mu chuan phurna na sa tak min pe a ka hlau na zong zong po thok le khata lak bo ang dua ka ni sanu te chu chiar dep dup maya uchal vunga chuan sanu lian zet mai chu khokin so ni so ngalmal niak chu rồi te hian a ti a si chaklama khuang thilian tak si lama zar on duai lampan chuan kan in zui chho zela chu khuang thli kungbul kan thlen chuan uchal vunga chuan mau bur pathum hi lo da a bur kha pakhat ve ve in la ula zun bur tur ani kha ati a mau bur chu kanip te a chuan kan thun ve ve a khuang thli kung hi abula tang hian a kung hi tle ma on deuh du wang hian lon po rin aina har hran lo fidriat vel bor kan lon thleng ti chuan akak masaber hi lo oma ta chuan pahnih thutna tur thing hi lo in trona chumi kak pia chuan zar pahnih hi om le in pakhat jok si lam lan chian theina la ya chuan thutna pakhat leng hi lo oma chumi lampan chuan thian pakap zawa chukal phein chulaya chuan ama chuan thut mun chu varem nga la keini uchal vunga nen chuan akak puya tak chuan in hnai tak chuan thut mun kan rem ve boka reingel kan thut nu chuan kan veilam siom lo na lam hnim chu aron risen sena uchal vunga chuan ron signal zavin kan phur hlom kher mai chu hnim ron ton pheiri chu aron hnai zel ti hriat theya uchal vunga chuan asilaya si de chu han me bel ngal zata rilo chuana lam chu silai chuan atin taran maya nim chu ron ton phei zela aron lana hun to ang tia po chuan engsa ma ron lang tur om talo kan ri hriat po chu re chop chil ngal dai ti chuan le anu rei vak lawa kan thlang lama tang chuan nutling ha taka kong chawa khala ron hui pa papri kan shele ta churi chu zoi hle ma se ka benga ero chuan ri ring tak angani thlat si aron hnai zel ti athoma tang chuan ka hre thiam ngal maya uchal vunga chu ka mi chir zewa engma hrelo ang mai na lo thuwa ka thian te hian an hre lo moni le ka tiril ru man hiala thian pakap zawa kan en le che chu amit menga chuan lawane ni ti ka hre thiam ngal mai kanom na lai vela chuan thom ti vel chu hre mai la engma mu tur kan nei lo thunga a boruwa ka rit khop mai thla chu chhumina hlia le thina wang chuan kanom na lai vel bor chu a thim khop maya van lam chu kan hoi chowa thinglian pui pui chunga chhum ka han mu chuan chhum chu kal zel ti ka han mu theya si den me en nga mani si lo chhum kal son huna thlaron en le huna ka sana chu daring zat nge ni ti en karil ru ka chhuma kal kiana thla in kanom na ron chhun en lai tak chuan ka sana chu kan en zewa jinglam dar thuma lo ri tet to hi lo ni zanlama orol chhuwa thin ho pon rinak naka chuti lai tak chuan thlilum tak hi miron sudot maya sapen thom ni om tak ka hrazui ngal zat bok chuta vai mi te le thosi tam mang kheng chuan miron bor hut hut maya uchal vunga lo bungat ngat ka mu chuan ngai tu na ka nei thuta saron hnai to ni ti ka hre thiam hal mai sapen thom lo chhuana chu uchal vunga ne na kan hnung lama ni tlat kanom na sona lo en chi ni to si lo thom chuanga mani to si lo sa lo ni ta se kan thoma hriat rualin late khuwa thleng man dai don ti chu tu ma hril chuan kan ngai lo ve ve ni turani thom chhuwa mi lo chuan thei top chuan kan hoile tok ka ma se kan thil mu thei chinero a thui lo hle maya thian pakap zaw kanan mu theya lawane ani ti ka mu thiam hal mai sapen thom lo chuana lam chu kap zaw ma zon takani a theilo chuan kap zaw chu ka en tareng ringota anu rei vak lova chuan a thutna chuan a thuzoi ta nok maya ka mu rual chuan ka va phei vata ka man man lo maya uchal vunga chuan mirom pui vatin thom podim hlei thei to lo ti chuan eng tin emo leilama chuan kan chuk pui thei ta rama leikan thlen chuan kan hnung ri lo chuana lam chu ka hoi phei ngal vata chum leivak lo jing che bak mu ka nei lo emo ka ti mana
chum leiwak kan sir lama tol phei rual chuan thing lian tak phena hian thil dum chelu zeu chu ka hmu man ka en renga thil dang ka hmu tak mai lo wang chuan enge niang le tiangai tu chungin thian pakap zau chu ka boipui le wata thian pakap zau chu eng tin tin emo buk lampan chuan kan kalpui ta a heta buk lampan kan kal lai hian mak tak mai chu kan ding lam sira hian nim ton ri sut sut ri kan ria a achang le kan hnunga thom kan hrele thin kong chan ve vel kan kalang ti chuan kan hnung lama chuan meiche in bemol mol ri kan hre thut chu uchal vunga nen chuan kap zau kwa pa chuan kan ding rual ngal thot uchal vunga chu inti pau khawin ti hian a ron tong chuak ta a i poisoi kan nei lova khongai takin min kal san ro hei kanaute panan hlo che hi khovel hi chu mihring dam lai te omna tur ani a nang tharau chu i omna tur ani ve to lo khongai takin min kal san ro a ti a reilo te a kan thom hriat pore chunjom ve ngal mai bu kan thlen chuan kap zaw chu kan mut tir ta a khosik chu sang chak hle mai a hmuna kan nom lai kha chuan a pangkha alum ve pa ngai kha ni maya hei tu na chuan ama hi har ngat se chuan a khosik hi thlun hrim hrimang uchal vunga chuan na chokna ken chu fiana ro dipin tuina choka kap zaw ka chu keu angin tlem te teina tula eng tin tin mo tul zauta a anar le muite chu reilo te huppinga a thla le rual chuan tikha chuan a lem tawng ti le thingpui bel chu wa chuang sa turin buk pon lam chu pan nga la heti lai vel hian kol chu ron eng tanin sawatin reng mai chuan an siam tu chu fakin an thei top topin risang sang an lo chua ve bok uchal vunga chuan thingpui no ni rong keng lutin thingpui mi ron pek pa chuan ti hian thingpui in zo tuk thoni lo boi puanga kein engsa po ka tur ka han zonga kap zawa ji omve le hozai kan rel mai don nia ti pa chuan thingpui chu hopri thlora ala sa deuh ni turani aron phu chuak le thot mai thingpui kan in zo chuan uchal vunga chu akal chuak ta nga la tuk thuan tur ka boi pui lai chuan ni zan thil thlen dan chu ngai tu le ta kalo ngai tu na sa deuh nge chote chu chhum kang trep tuk thuan tur ka bol zo chuan thiam pakap zau bula chuan mong ka hung ve a thiam pakap zau chu ka en wanga thian thama ni se ka thi rutlat to ka ngai tu na bok ka kom chun zom le a kan thian param moyan min lo kho lo ka hriat chuan heta local ro ka lo ti vata kan bula ron thlen chuan kan ho nga langai kan ho lo chuan ka pin ka worship don cheuti ati chuan ke chuan ipi chhun jing la hi enge mo chhun reng reng le chhun jing han ti top mai chu ti pa hian ka lo nui war wara kan thian param moya pi chhun jing hi pitar sual tak thenom te tan nok sak tak ang pei tak le tong kam che tak tak ang hloi hloi ching hi ni a chu wang chuan kan thian ho hian kan hlau thin le ma se a om lo lai chuan ram moi chaina na pi ming hi kan manga kan nui pui bok bok thin kha nia ti ka ngai tu chuan ka ma hian mei chemel thatak hiron langin chu mei chia chuan ka kuta min lo kaya min lo thlo pui del dela leilam kan hoi thla chu mak tak main keima ka zukin mutlat mai ngalmal chang tura kan kallam kha ni emti zo tuma chu nu lam ka han hoi rual chuan karil ru lo hre theini turani alu lo bungau ngawa uluk takin enzel ro ti pa chuan si pui muala thian pakap zau thil zuk lalai chu chiang takin ka muta dumbur ani tlat mai chu dumbur chu chiang tak chuan ka mu thei lova ma se a hnuak a thil mu le tang chuan ka hre thiam ngal war kap zau dumbur charna khan aram moya pi chhun jing chuan thil zon nei ni om tak hian nimte chu keu den dena kan thlok zela ni zana kap zau om dan chu chiang takin ka zuk muwa pi chhun jing ka mu chuan ka meng kok mai in siam che chungin thiam pakap zau ke man tum chuan ron sot pheinul nula thiam pakap zau la che sona tum thina a che son thei bok si lo a tre chulri ka hriat chuan man mo lutuk chuan kap zau lampan chuan ka tlan phei ta chiama kap zau bul ka thleng tep ti chuan ka ke chu ni min lo bat tang zui pi chhun jing chuan kap zau bul chu thleng ta a mela khan damlai mel re mu tur om lo keila ka che thei to si lo ka kut chu phar chuakin
nang Peter sual le mel chia khan ka thiam pa ka kalsan ro ti in ka lo aw tuara chuta pi chhun jing chu kalampan chuan aron sot phei ta nula aron thlen chuan aka chu zau takaron angin alei chu sei takin aron chua alei chu miron lia tum ni mai hian ka hria amit kan mu chu ka ngil duping ka hria mit mu reng alo nei lo ni in min kalsan ro ka ti tuara chutia ka aw tuar lai chuan harte mang thalowi mang mi ti pa min lo soi dot chuan ka mangrama tang chuan har chuang hal zokin ka munna tang chuan ka thu chuang hal zoka ka bula lo ding reng chu hlau mel takin ka en zuaya chuta uchal vunga chuan para I harem ti minon soi le nok ka har chiang ta ka taksa thlan phim lo chuak ngiai chu ka kut chuan ka hui fai puata chuti lai chuan uchal vunga chuan mang thalowi manga mi I kut khairon phar le wak thina tong tum kha ni ka khairon ang le zo thin boka ti in min zota in thiam lo deuh chuan o nia mu mang mak tak mai ka lo manga ka ti nu chuan ka mang chu uchal vunga hne na chuan ka soita a chutia ka soi zo rual chuan kap zau ipte puida na lam chu pan phei nga lina zen ruka engemoni hi ron phortanol maya kan han bel chiang chu dumbur chu lo ni nge ye ka han mai mi ching le wanga kamu mang chungai to le zutin kamu mang ka mu chia ni zoite chuan ka ti sapa uchal vunga chuan lo hriang nge he dumbur hi mu to na ka nei tlatani ti pa chuan an mai mi ching ve ngal wanga engemo ngai tu muk dew nei ti ka lo hre thiam ngal mai anu dewa chuan ron men riai pa chuan in thian pa ram moya pi chhun jing dumbur man thin ngei kha ni hi aron ti chuan karin dan chia ni kalo ti ve wat boka ti chuan tuk thuan kan ei ta kan ei lai chuan uchal vunga chuan rin ai takin aron har chuak har dai maya engtia ro rel tur nge pok a thiam lo ama hian ni khuatal hiron ria se angai thathlak deuh hlek turania ati chutia soilai chuan kan buk sir lama tang chuan mi patong nok ri kan hria kan thil soilai chu ngoi makin tong ri kan hria na lama chuan kan beng kan han do dewa anu deuh loka chuan thinglian pui sir tang chuan tlangwal pali hin ron lang nol mai anon nai zela kan thenoma mi hlute te thian za hon ni ti ka hriat chuan ka thohuai mai bukan ron pen lu rual chuan an mita chuan makti mel ka munga la thian pakap zau mu chun ena kan cho elai chu min ron en le thina min en ton sek mai khoyang in kala heta dai kanin mu hlol chule kalau ti wata lute chuan nizan khan riakin sur hliap luya kan kale kan tia ati pa chuan aipte a lai chule a chuan da thla a uchal vunga chuan lo bar ve ngal mai ru hei chola tambok si ati chuan an zinga pakhat rempu e chuan tikhan ei phot ru kan ei tur chu muang chang kan lo bol ve nge ti le kap zawala makal chu rualin engi nom zia hei enga tinge hetia mut ati ta ka chuan uchal vunga chuan thilom dan chu hril ta kangkal lama tang khan ka ngai thawak to lova ma se mi pathum kan ni engem kan tong lo tura nga in kanaute pani hi engma shelo ang main ka kalpui zela ti ina saita kan kallam khan uchal vunga hi angai lo thawak lo ve thoni ti chuan hlute chuan nimin piat lai dar thum vel khan in kopitar pi chhun jingi kha in khua le kang khoing kara a thing phur tur thing tluina dela ka po chhon lovina hmuna thinga lani pi chhun jing thlaina ron tlo cheuni don chu ati chuan kamumang le kap zau thil ton hi in kung kaina nei tla ka hriat ve wang chuan kamumang te po chu ka hril ve ta vek hloma lute chuan mol puiram hi kalngai tlating ka hria hetia har sat nain lo to wanga ni don hi aron ti chuan kei chuan nia pathian in min tran pui turin aron tir cheuni don chu ti in hlim mel putak chuan ka lo chang ve chuti lai chuan kap zawa chu ron room tri aron thu chuak thut mai kan phuna sal tuk chu kan dar deuh haka anuwa kap zaw lama chuan kan kal khom le ngal thuaya kap zaw mit ming chu ala da vai ruai maya lawala ne ni ti chu chiang takin ka re thiam hal mai a en ngai en ringa amit po khap ei lo chempa I thaim tin ka juk soi nok ka thae zoite chunaron ti ta rei tak kan thut nu
lute te pontuk thuan chon bar zo vek nu chuan kap zau poron har ta viau mai ma se ngai rola ola wani ti ka rethiam zung turin pon lama chuaka aron lule nu reilo te a chuan uchal vunga chuan kap zau ni zan khan eng thil nge mui neya khati omot dana khan thileng mu chui nei chiang mai ti na han zot ta phong maya choizom zelin hei mi sang tu ma kanom lo boka ke ma ni tang hi chuan hei thu soi tur hi tu ma kan hriat tir lo tura ngai la thang ti pa chuan kap zau lam chu en lein i thil ton dan jong jong chuan sei vek te khai a ti nu chuan kap zau po chuan uchal vunga chu lo en ve rengin a chila lem khoka thokan la le papa kan lu jana ka thil ton dan atang khan kan soyange kan mutlai khan kamang nge po ka shelo mi chemel thadeu mai hian ka kuta min lo vuanin kan bu ka tang kai chuaka kan kal hatel tela min kai chuak tu kan en chiang chu thian param moya pi chhun jingi lo ni reng maya ka phu chiang lutuk amit la kha ko tlang veka akare zau taka min lo nui hui ka mu chuan ka hlau lutuk chu tal chho tumin kan tanga ma se pitar ma ni se chak lutuk ka tal chuak theilo maktak main a hnuwa chuan enge mo han lem khol ang hian ka oma chumi rual chuan pi chhun jingi chu lo bo dai mai ani chuan ka ma thingkung lian dewa son ol sam takin ka pakai chhawni ti ka hria akak thumna khian ning ka hreta ka chiang chia to lo bur lian vak lo po ka khayang ati lai chuan midang ho chu ka havin kan loin en kual hu hu a lute chuan a thian pakhat ne na chuan va fiat turin a ti a thian pa chu tho ngal na la thingkung lampan chu na kal pheita a aron let le chuan bute chu ka munge ye ma se kak sang bera ka mu ati chuan uchal vunga nen chuan kanom dana tang chuan makan ti hle ni ti hriat thei ngal a chan chu thingkung kak sang ber chu sang hle ni kap zawa chuan soizom zelin ma se ka om dan kha chiang taka hriat ka nei lo kamang hriat ruai ni bering ka hria thingkung ka voi ni lon na khan pi chhun jingi bok khani mai ka hria minon po thla ka tumna samaya keilon tumin thei top ka chhuwa ve bok a to pa chuan ka lon thei talova min pot thlata ning ka hria ati lai chuan uchal vunga nen chuan kanin en zawa hriat thiam kan nei ti hriat takin kan lu kan burwal thata kap zawa chuan ka har chuan nu khan buk chunga thian papara bula ka lo mureng bok sia ka taksa kha sile me maya ma se paran ka om dan min hril bak kha engma hriat ka nei lo ati a tuisik chu lem le khala nizana thil ton dan chu sei chun zom le a khatia innung lama sapen thomang tak kan hriat in mu ve thei si lo kha ka om na tang chuan ka ma zon takani thomri chu ron nai zela a hnuwa thomri lo chhuatna lai kha chum leiwa khian a ron bo chia sar jam kul po ka mu thei chum leiwa ka tol son chia kha ngal mal lian em mai hi ron pen chuak chat chata a fim khur hle ni ti ka hre thiam ngal mai ma se ngal mal chunga chuan tuai mo mu ka nei thlat kamit vai mai ni ring chuan kamit chu ka han noi chan chana ka en le chuan mei che sam sei thur takani ti ka mu thei ti chuan mit po la son ei lo chuan ka en ngai chu ka en ringa chum leiwa kan kal kiang dewa ka thil mu kan mu chiang chu le a ma jana mi kha ka mit thla ngal zat a sam thur dana tang chuan ani ti ka hre thiam ngal mai makti tak chuan ka en tareng kha nia ngal mal lian tak chunga tang chuan a tum thla a aron sot phei nut nula minon mu ve om pon ka hrelo a hnu deuh chuan ron hoi chuakin a hmai zona sam thur bum chu kutina hui kianga pi chhun jingi muin ka zuk mu ni mai in ka hria kamit vai ni ring kamit chu kan noi non le a kan en non le chu pi chhun jingi nge ani ma se damlai mela pulowa avunte khan damlai vuna pulo para le uchal vunga lam ka en zewa anni chuan an mu ve lo ni ti hriat pi chhun jingi lam ka zuk en le tur chule ka malok thingzara hian ke pani the nulim lo nui vur ani kha ka mai bul che ta hian ni mai in ka hria minon en runa a mel mayan siam che tak mai ni kha karap lutuk chu kamit sula abak hriat ka nei to lo ni chin kha ni mai tia seilai chuan o tang chuan ala hlau hle ni ti hriat kan ngoi de uwang wanga thil hriat chu thut nein zo na ka siam nga la
mul puiram kan kalma kan thla mi lo kal khan ni zana mu mang mak tak kan ya itia si puimol ang kalain I lo bo le da ya a hnuai ron lang le a ipte pui thila mi ron mu zau zau pa in ni zan kam mang khai ron ti a khami khai nge om zia midang mel kwal pa chon ka ti a kap zawa chu han mai mi ching wang wanga ron meng diarin aw han thian le khaka ti chuan ti hian a soi zom le ta nia mol puiram kan kalma zan khan mumang mak tak ka lo ne ya kan kholama hian kan lo oma pitar mel tha tak mai tai sen su mai a muila chu lingwam ham maya chu pitar chuan min lo kaya min lo kai rol chuan kan thlok ta a si puimol zon kan thlo lai chuan kan hnuai mi khu ni kum masalamain chulania ta khon doi bu tha tak mai a oma chumi chu ipte puya chung chuan van nei na hian a kalsan ngai lom che ti in min hrila chuan mania ka pen thlak na khan kan truma khami penga tang khan nimzinga hian thil eng de vet ka hmua chu pitar chuan khubur khu ni khu in kho pitar pakhat hian eng ma shelovin dumbura ta na mang mai maya chu eng tin amoka chu sak thei sha mani khu doi bur khu nei wangania bule bala po pitar te chung kwa hian mal som nan don na sat em kumtinin in khuwa hian bu thar tam polan ni zia hi tok then tama jeng po ni lo tia soilai chuan thian paramoi te chung kwa chu ka mitthla ngal zut hloma ani rengla taka ramoi pa le anu le pi le ramoi u tlangwal ve ma an ni a an bu thar thin te chu mitthla thleng zelin an bu nga thin zia te ka mitthla uaya kalu bu ve ngau ngawa kan thlok zela mol puiram kan thlok thlenga kan pathuma kan inzui lai ka zuk mu chuan mit khap lek lo chuan ka en tarenga chu taka thil zuk mu chu hei hi ni uchal vunga kal masabera ke in ka dota thian papara anung berai kal ve thung chuan kalam ron hoi phei pa chuan thian papara khai ding chota I hoi kol hu ti ka mu chuan chik deuh chuan ka en ta che a pi chun jing ngei mai chu I hnung chia hian kan pen rual chia hin lo pen ve zela chuan para hi aron ban le zoi thin che chuan thlang pan chuan a chuk thlata makka ti hle mai tunang hian pi chun jing I thi ka hre lova pi chun jing ber kher chu tinge mun le ka mu chen chu le ka ti nau nawa aria bu kan thlen lai kha ka mu boka chuan a hnuwa uchal wungan sa chan na tura siam lai te ka mu a tir bera chuan thing thut na tur ni om tak hi keng tunin thingkunga khan lo na tuma sangwak lo atanga tlalai ka mu ka lo nui vaka amangrama tang chuan ka harta zok mai ani ti soilai chuan uchal wunga lam chu kan hoi deuh thapa uchal wunga chu lo bu ngau ngawa chuta uchal wunga chuan para nang thingpui han lum la kini hi engtika nge kan ho theyang ti pa chuan kap zaw chal chu han dom wanga I khosi kala sang hle mai na chok nei han ei le photla thingpui hian lum so se thingpui sai ni chil le nga langa a chok lai che a in ti pachan dewa kan ho mai lo chuan hetiaram hnoi om ringot chu felber lowang a ti lai chuan uchal wunga mita tak chuan kan lo en thap hlom mai kei chuan a mit menga chuan beidon na ka mutel tlat uchal wunga chu hui zawin pona kan injui chuaka buka tanga kan tongan hre phak to lowang ti om vela chuan ding dunin uchal wunga chuan hetiang lo nai na mana wanga khosi kho hi rinai nang khosi khi rei du je kania then khatte chu an samte thlingin a tlakol vek thei hialani chuwang chuan kap zawa hi adam doi e han thok se mi pa paruk kan oma zona tul tak le kan zon mai tur la ni ti pa chuan a zo zil chu fop kho ka tlai lamdar ni velarik chuan ho turing kan in siam ta kong laka thok han lak zuaya kan chole zeu thin ti lo chu kan kalpui zela kap zaw chin changai changreng chung kang kala ma serin aina kal thei viau maya kong chan ve tang khan kap zaw kal chon min ti mon tak e ma wangin kan zon tangot mai khania leng len hun vela chun kan zaw chu kan lut ta zawa po min lo tam vak lo kholama mithi kan nei wangani kap zawa chu kan thlama rei lo te kan chol pui hnu chuan an thlam lama kan kal phei pui ta kap zaw te thlam kan thlen chuan kan chanchinin thon hlom e ma wangin tong chhuwa tumpon om lo kap zaw pa paro pui chu ronin ngai tu har ma saberin engthil ngei chunga thlenga
ti pain kap zau chu ron vuan nga la thut na temin ko mu ngal zunga uchal vunga ani kan hmui pui pu ber chuan mol pui rama kan thil ton dan chu tlema thu khu deuh si chuan a soi ta veka atlip nan tho kala deuh shoka ti hian a soi chun zom le a enge ma thleng to lo tura ngai la kap zau po tha chho ve zel tura nga yang ti pa chuan a thut na tang chuan tho chu pa in kap zau lam chu en zewa kan phei mai don em ni ke ni hi ti pa chuan pon lam pen chhur wal nga la lute te thian du nen chuan uchal vunga chu kan zui chuak nga la ni kap zau te thlam le kan thlam in kar hlat zong hi kalpa ngai takin minit ni vel kalaniang konga kan kal chung chuan tu ma tong tum kan om lova kan ril ru kan kom thewani karing kan thlam kan thlen chuan ka pa chuan uchal vunga chu en wangin eng thil chi amain wa ton chu kim chang takin han soi te alo ti ta ka chuan uchal vunga chu kanuin thing pui lo pe watin lute te thian ho pol om ve bokin uchal vunga chuan kan thil ton dan chu kim chang tak chuan a soi ta veka chumi rual chuan kap zau thil char doi bur an ti mai dumbura ta na pichun jing na lo man chu ron phor chuakin kapa chu peta a kapa chuan han la kangin chik tak chuan a bel chiang hal zunga alu bungat ngata kapa mit menga tang chuan thil thui tak ngai tu ni ti hriat thei chuta uchal vunga chuan mol puiram kan thlen zana silo ve en chena thil ton dan chu hetiang hian a soita khatia buk sakna tur hmun kan thlen khan kanom na ruam chu relote aron thim tan ngal maya kami hun lai khan sana chuan ala tlai vak lo ma se kanom na ruam kha thinglian pui dinga tama wang kha na thim chu ni mai chutia si lampana ka kal thuilote ka kalang ti khan ka omna lai vel thim dan kha chu unau mel hayang vel hian a thim tong chuta le keima chawkal si kha ka pen rual chia khan ka hnung deuh maya hian keron hnu ka ron pen ve zel ni om taki ka hrenga la ka ding deuh chata ka hoi kual ngal hu a ma se tu ma mu ero ka nei lo ati lai chuan ke chuan ka pa chu en zau pa chuan sa chang tura kang kal khan kha tiang ang chia khan thom ka hria ka hoi le ta tu ma ka mu lo kan kal le chia ti khan pen thom chu anga yang bok khan ka hrele a ma se hoile turin hoi sen na pakhat ma ka nei to lo ti chuan le minong kalpel foi tu amang khan ka ipte pui kha ron suleng lopa ti chuan ka ma kal kap zaw kha kong thlanga tla zui ta nga la chuan uchal vunga chuan ka ti lai chuan uchal vunga chuan ke po ka hriat thiam hal wang ania ka ron tlan chho ngal wat kha kap zaw kha nang ma kha pu ngot cha ke pon ka lo soi ngal nge kha aron ti ve wat boka ti chuan u kap zaw chuan a soi chun zom le a ka hnung lama ka thom hria chu re zui ve ngal maya ma se re lo khop mai nutling phun bulbul ri ka hria chun zom ngal zata chu phun ri chu na tuarin ron thlak ngal zatin tu ma mu ero ka nei chuang lo ngai thawak lo chung le thil tam tak ngai tuin in ti pau khauluin si lampan chuan ke ka pen zela ti chuan si ka han thlenga sa chana tur hmun rem lai zonga ka hoi kual vak lai chuan khoilai ber nge thom lo chuana po ka hrelo me chenui ri ar ri ka hreta ma se ke hi satam tak ka pin ramlama chuan min pasal than ti chu ni maila hetiang khovel pialam hi ton kala nei lo wange launa tak ka nei lo kala ton lo wang te po ni ma na le nui ri lo chuana chu hriat ngei tum chuan ka beng chu kan dok kuala rilo chuan lai chu ka dinglam pangani ti ka hreta a chu lam chu mit khap lek lo chuan ka en tarenga ti chuan a hnu rei vak lawa chuan chu lai vel chu boruak uap chu hian ron tuam hlupin kan kal lama ka hmuang chi khan sar zam rui ka hmu ta ka chuan ngai that lo na lian tak ka nei nga la mit khap kar lekin ka ma thing kung zara tak mai chuan kan khopitar pichun jing nge mai chuan mai dang war pe phian min lo en reng mai ni chu ka tol hnung hal dora tia seilai chuan kan thlam kong kharon in nam hong ria chuan kong khar lam chu kan hoi phei thapa kan khowai me hroi tu pakhat hi ron lutin enge ni a in wangoi thap ve ron ti lu pa chuan kan bula chuan among chu hung ve nga la chuta uchal vunga chuan ti hian a sei chun zom le nga la chuan ka lu chu ka han thing nara ka ngai tu na poron phim tan ti chuan ka hoi chho chu alo om to mi alo maya kamit vai mai ni don hi ti in kamit noi chon chuan kan en le chu a ma lo thut na chung hreta chuan a ke pani the nol hian a lo thua
ma ka mu ai kha na mel kha ra pom jok a khare kha zau tak tak imiron an khuma amit mula kha kovekin ka ria chuta zet chuan keiram sa chunga pasal thalo in chal thin satam takap to kha kalo pasal thalo top mai ni ti te ka hre chuak ta a chuta ka in ti pachang lui zela engei duwa hetiam in ti thaya iom na turpial ralama kalro tin ka aw vak vaka mit khap kar le ka chuan pi chhun jing chu ka malo ka hian ka muthuta ka thun nok mai akut chu miron vuana akut han vo zia chu mak takani chutia ka ma chiang taka kan mu chu aluum kha seilu tukringot kha tiang aluum sei kha kala mungai lo ti chuan ring zet zet hian min nui khum tak tak maya anui ri mol khani ka benga hian ala cham reng mai ka mai bul se ta hian min en runa minin siam chet khum le ta tuna ka mit thla te hian kala trim ur thei ta chiat chuan eng tin chiang nge ka om ka hre thei to lo relo te chu ni kho hreloin ka lo om zok ani mel ka har le chuan khuwa polo thim viu maya arsi po van lai zola ria run belin an en nan on chu ve chia ka mu rual chuan ka si de chu phorin sa chan na turvel chu boipui turin kho en lai ka lo mu lok khuang thli kung lampan chuan ka khalta wata chu thing kung ka lon le thomri ka hrele thuta ka phuna sal tukha ka tlathlata kha nia ka bzau soi kha ti pa chu miron en kwal hu a chuan sa chan na tur ka siam zo khan kan buk lampan chuan man mo tak chuan ka kalta a ka holam chu tu emo min en reng tun om tlata hriat na ka neya ka hnung lama hian ka kallam ang chia khan min zui ve reng tun om tlata hriat na ka nei bok ka beng bula te hian anon thole huam thin hian ka hria a tuk khuma za du thin khop mai ti chuan buk ka nai viau to kharing van ne siamin wa hrit zan riak tur thingzar sang vak lowa an thlaza pri ka hria a kan en chian chuan thlaeng chuan a hmu nuam tok tur velin lo chhun enga an lo sup ka hmu khan pahnih lo fu kha ka kap thlarwal ta khania buk ka thleng chu engma tok lo anga om ka tum shama ka mela lau melan hmu chuan thila feldon lo tlata hriat na ka nei ani para la hian chik zet hian min en thining ka hria ti soilai chuan ka lampang chu ron hoi pheya uchal vunga lam chu kan lo en thapa chuta hlute po chuan heti hian a ron soi ve ta a pi chun jing che sual hunan soi kha tlai lam dar thumvel chia chen ti kha nia thingina del kha na luwa tak kha na delania amit mu te po ke ve kan ti takasin aron ti lai chuan ke chuan mol puirama kang kallama sana ka en zau lai khan tlai dar thumvel chia kha nia ta khan uchal vung khan sar lo zam rui kha lo en vunga ti ka soi lai chuan an lo tong nau hloma ke chuan ti hian ka soi chun zom le ta a thian te pi ma ni se pitar sual tuk an che tak ani wanga niang he tianga thi zoite chuan ka ti le sapa ma se ka thil soi chun lo hre phak ve vek ni turani ka pa chuan chu tiang in an tingai lo alo ti vata kan oi me hroi tu hne na po chuan ka pa chuan uchal vunga thil soi manga tang chuan thil hlen dan chu kim chang tak toy te si chuan a hril ve veka oi me hroi tu chuan kan kholama arwang tlai war zan an thil ton dan chu he tiang hian alo soi ve a zandar somari trepang kan zai chol lai chuan ar chiara ar chu khoitun om ti hriat takin anon chiar nak naka an chiarei tak ema wanga tlangwal then khat en tura kan ti chuan tlangwal pathum vel chu in hnuai lampan chuan an tlan thlanghal thuaya a hnu dewa chuan tlangwal pakhat chu ron tre chuak thotin a hnu rei vak lowa chuan a thian te panhi chuan anong kwa chhota ni chuan zanlai vel takaniang chuat chu in hnuai tang hian anon hol ri reng maya an thom la ring zek mai le ngala oi me hroi tu then khat chu zuk chian tu minang kal thlawata tu ma mun nei si lo anuwa an thenom te in tuk vera tang chuan an pa ber chuan pi chhun jing te in hnuaya thom lo chhuat thin tu chu hriat ngei tu min lo en renga chu pa chuan tiang hian a thil hmu dan chu soita a khatia mi thimin pui hon zai lai khan kanin lama chuan thom lo chhuat tu chu hriat ngei tumin pi chhun jing te in lam chu kan tuk ver dar thlang tang chuan ka en phei renga in hoi thim laia chuan pitar ti hriat takhi ka wa hmuwa mak tak main ama khanin chung chuat kha thong trep chu ni e chuat chu akut chuan a chum le zau thina chutia chum reng lai chuan miron hmu ni om takani
kanin lam chu muang changa in herin aron hoi ta a kei chu kapil ngal jok mai chuan kan bang ong atang chuan kan bi le ta le bang le lam che ta hian alo ding run mai ni chu ka mu chuan ka au chuak teu hle maya tuna arong kan tlai war pui ngei pi chhun jing hi ni tlat tina sei char chara ka pa chuan alo ni tak chu le a thlarau la chol ha dam theilo chu nianga a ti chuan oi me hroi tu pa chuan atuk zinga ar chira ar khoi tu zuk en tum tu te zinga anong kwa chho tak te ina khan kan kala ti hian a thil mu dan chu sei ve le a khatia in hnuai kan chuk thlak khan tu ma kan hungal mai lova kan kal phei zela min hnung chon zong hian mei chia chu ni asam seidana tang khan alo ding runa kan pan phei zela chuan kan lam hoya ron in herta chu tuna ruang kan tlai war pui ngei mai pi chhun jingi chuan arlu hi lo se tut maya ka mu thut khan ka rin lo deuh ka mu wange ni don ni ka in sum han talova ka au chuak ta ni kha a mui vel chu thisena kai loi maya chuan a mela khana thin rim hle ni ti chu ka thiam ngal kan mu lai reng chuan thlang hoina kal ta chut chut mai ani tin an thil mu dan chu soita vek ani tia soilai chuan ngoi thapin thin phu dep depin kan lo ngai thla boka kan thlam chung chu re thuap mai chuta kei chuan a hrim hrima kap zaw khan kan thlen tlai khan kan chakai man kha alo thuk phuma chu wangte po chu ni thei tho mai ka ti zau chuan ka pa chuan alo beng khon ngal wata chakai thuk phumi ti lo alo ti chuan ka lu bunga ta chu wang chiani chu manlai kan pi le pu ten an soi thin kha thil hi thui takan lo ngai tua khang hun lai khan ing ting ne kum khatani rei ber ni te ni toy ber ni te khan hriat thei engma thil chin china thapon la nei lo ania kan pi pu te khan arama chakai thuk phum hi ram hoi chona ni an ti hi thudi nge ni ti ke pon ka thlang wa line ka mit nge in ka mu to a chu pa phei chu ram tui le lovina thi ni thlengina om pha ni ti te chu soi kai ta zela kan ti tui lu tuk chu zanria chaw kan lo ei thei hil dai choyan han siama zanria chu por takin kan ei ta a kan ei kham meu chuan zandar som lo rin hai thuak to ti chuan kan dumbur chhar chu kan oi me hroi tu kuta chuan da in an ti dan da na mala turing kan hril ngal boka lute te thian hoin an sang haman te chumin sem ve den dena ho turin thlam chun chua san ve ta ni kar khat kan man zo le meu chuan zau then khat chuan bun lo seng tan to a ka thian pa ber khum beta dam lo tan na chu kap zau te thlam po ka lut chuak ngun khop mai kap zau khosik po zia chho zela kap zau hian a thil mu te kha laungang ni turani asam te chu atla kol vek maya tlai khat chu a khosika tlun le ta luap maya ni thuma liam le meu chuan thiam pa kap zau chuan engma soi hlei thei ta lo adang hi ok tatlat maya leito tong hian tong tatlat mai ni kum hi la lo ve le ta kap zaw ero pa ngai takin ngai o thei ta lo heng mol puirama kan thil ton hi ngai tu le le hian nuka ul teu thin kap zaw ka han mu chang hian kan thil ton kha kum tam tak ve to ma se mani lok ang mai khala ni reng mai si le thiam pa kap zawa te tanga ka thian thaber hi ron tha chuak le turin kan hun kalta zong te kha ko kir tum thin mai la kang kan thil ton zong te khan ko ki rual lovin min hung chon thlat si ni